ole tun video tan chuan heta kan hmuang hianin philosophy lampang survey result review na kan nei dawn ni a hei ron siam tak tak la thanga tia a hmain hei siam ka tum le tum lo ka hre che lawa hemi tun hnai ti langin a rebe to ta hemi survey hi ai thar te pom to ta 72% ta hianin click tur om ta select tur ta chuanin ama ro chu heta kan en lawa hi chuan kan en tur bi kai chu 72% bi kha enge atheist lampang an ni ti lampang te ka om ta a chu tun ma chu kan phofo thin ta ama ro chu hebi bi hi tun ma ka bel chiang ngai bik lo ta ta hianin kan bel chiang tur ngai lang tin chui pela ba hei soi tongin ni nga ni ru vela ti tum deuh ani a tin chumi pia lampanga chuani voin kalo bu tam deuh bok nen khanin ti kan tum le tum hawan khom bana hian ka ti a chuanin hei khom ban ne kan ti tananga chuan a ti ro ka tum dan lampang kha enge alo ni le don che lo ta ta hi chuanin hei concept pia lampanga he lampang hi ngatingi onan tam zok ti vel te khani don ta chan chu soi tongin philosophy chu in define chhozela ni kan ti to kha tin chumi pia lampang klema traditional lampanga la cham bang tam tak an thin boka chung te po chu kan soi fiang hal zelanga chan chu philosophy a chuanin enge concept tam takum ta thil kan chet sarang po hi technically nan lo da ta thin ta a chu chuanin enge min ti bo hu ta zel ta ni chuwang chuanin enge olsam thiang berin kan soi tura ngai langin hei hetaron soyang hianin non skeptical realism 81% don an oma engi omzenga tinge ti velten ta soitong khanin hrangai lo tan chuanin a boi thak vewa chuwang chuan gi tlak du lo meng lut ngal la chuan kal phung tur bang chu nang ban di na in man dan te in man dan ka ti enge in position te tin ke poina ka position thren ka te po arem chan la ya karon soi deuh zeu zeu nga tin chu pian panga chuanin skip ngai thren ka tam tak om boka chu skip ngai ang ho chu kan skip pe deuh zung zung boka nga tin in nei tak tak te lo a oma tin tu lem lo ka tiang te oma chuwang chuanin lak le du lo meng lut ngal meng ti hian lu chil deuh ngal pop pop maila ama sebera kan hmu chu hei a priori yes or no tin ta a yes a hian 71 ya no a hian 18 ani data hian a priori kan ti chu knowledge without sense data ti khani mai ta kan shredeu vekin karinga hemi a hi chon omzia chu hemi kan sense experience dal lawa knowledge kan nei nang khain ta nt na ta na kan man thina chonin bachelor kan tiang te mother kan tiang te khani ta a tlangwal kan ti chon nupui nei lo nu kan ti chonin fanei to tiang khani ta a chun enge khami concept mang ngot kan hre thei ta nia sense experience tel mi lawin kami ni wang khani knowledge sa pom mani ta a ta hianin he tamjok pinan poma thil bakani lo ta hemi chungchang hi kan en le deuh du chonin aristotle orna guna khanin classical logic amo mu thein omanga tin entina ta kan man tam bera chonin priori choin mathematics te tin mathematical logic a tautology te tanga tin chumi pialam panga chonin deductive reasoning kan ti ang dekha ani anga chuanin kan hriat tlang lon tura chonin ontological argument te po hi anita a priori in ngat anita kha senan sem ka video masadu bera ka da kha anita tin an mani thulam pangai chonin lebni cha kan mu thei bo nga meditation on knowledge truth and ideas a khanim akha sangkhat engzat bor vel me ka chingche lo tin enge amonadology apon kan mu thei bo kanga lebni cha thau pathian omje soina te khan tin chu ti lawa chuani kana hi kan mu la ron de ber an to anga David Hume upon matter of fact le ideas of relation songin kan mu thei bokin karinga an enge analytic le synthetic distinction a khanim chu ni se hi chu thil har tuk ani lo ta a enge rationally sawina an man tizong dewa kan soi de thin khain ta rationally scheme lampang dewa atam jok bo hi a oma priori hi chu enge empiricist kan ti modern empiricist po hi anem an pom de ka hi chu chan chu a priori le enge a posteriori kan ti te analytic le synthetic distinction ang kha oma wang khanim pom lo thei ani lo ta chan chu mathematics ta kha ngai to tel lo kan ngai to tel lo thei thin lo ta ti chuanin pahni na hian kaltai langin hei abstract object ka hita platonism or nominalism mai ta hi abstract object kan ti a hianin
trend khat tan chuan in ril ru lo buai deuh mai thei a mangai na te lungai na te huat na kan ti te khongai na kan ti te ka ril ro lang mai thei a engpon ni se a hril fian tan chuan a tha thawa hei entir na ni abstract ani chuan in a opposite chu concrete khan ni lo thei lo ta concrete object kan ti chu chair te lenge thing te mau te in te motor te engpon ni thiang chu ta chu ama ro chu ta hi chuan kan ngai tur chu philosophy of mathematics lampang khani ta a ta chuanin philosophy of mathematics a chuan heng I number kan ti te set kan ti ho hi atak nge tak lo ti khai ta ni real or unreal ti khai ta ta hin peito ni ka chuan peito hi a realist na ta chu allegory of the cave kha kan en ngai ta a allegory of the cave hi ama khanin ka ben lawai ka china line ka upload to thau ta ma ro chu ka delete le in ka shria ka chin che lo om mai the boka lo enlet chinula lo thuta ka ti chuanin philosophy of mathematics lampanga chuan frigate ho hi keima mura chu platonic in ka muta a tin Wittgenstein hi chu nominalist ang du ka mu early Wittgenstein hi Tractatus Logico Philosophicus ka tin an ma ni patni anga po hiani kan en chuanin hi ka source hi rin plak lo ko hret che lo wa ministry tu hi case Srinivas in ta a philosophy of language paper khanin ka hriat ve reng tin ka zia thak khani bok ta a soidang kha chonim frege kha rela khanin a ho lampang kha chuang ta ti chonim Wittgenstein khan a va uma number hi real nge unreal atia frege khani atlan lem no tep ani to bang khanin achangin a real achangin unreal ani ta he kan ni tin na po hen an entai langim I number te kan mang reng ta tin geometry ang te ho te po hi real da tai langin kan mang reng ta ni ama ro chu atak tak a hianin mu turan si lawa chuang vel chu kan ngai tua lo thei lo ta tan philosophy of mathematics a chuan tin hemi hi Platonic lampang hi pom lo tuanga chuanin Hillary Putnam le tunge WVO Queen mo khang ho kha an yinga tin an mani argument a po khanin ange an argument against kan ti jog mi ta po khanin indispensability argument kha an chop chu khani ta hi lo chiar ve chin ulang ngai noma tin enge hengang Russell te hui jo ke en lu tuk lo ta tin ke ma mathematics lampang kha enge ka tuizong ni vak lo wang khanim hei abo lo tur to kata na ka chiar deuh ang chau anita a Platonism kha chonim ni khangang number ho kha real ani ta nominalism a chonim real ani lo ti khani le mai ta ni chu atam so ka po hianin hei an om ta tin others ang kha chu soi lang lo we langin khati to kha ngai dan strang ang ani wang khanim ta hian hei chu kalsan le ta mai ta ilangin chuan basic value kan muta a objective nge subjective finally khat nge subjective fa thumli 0.5 anita hi chu ka khir thiam che lo ke ma hi na chan chu literature kan ti te art kan ti te ho te hei lem siak ang ho sang te hi ka ti zong ni vak lo wangin en zui du dan chon kana ta ponin en tur omanga hengang thil moi na te hi at object kan ti chonin ke mani kat lo external lai ve reng ani ti khain ta subjective a choi ke mani nge perceiving mind a in ngat a in ta mer tha kan ti zong tin ang lawa thil mo kan ti zong te ang lawa ti khan ni thin ta hi chu ka khian thiam che lo ke ma tan hun dewa hi chonin objective lampang hin ni thin sim ta amai ro chu thil tam tak hengang existentialism te hermeneutic a te hi chonin entina tan subjective hi chu kan pang ve fo thin amai ro chu ke ma ngai dana tak tak chun objective a in kata ka ngaya eng thil moi na kan ti ang ho hi chu engpon ni se hi chu han soi tu thui tur objective hi nge ke ma po han defend dol han defend thui dan tur logi ka selawa chan chu aesthetic lampang hi chu axiology choin ethics lampang hi khoina sa jok ta ka in chia tam ber point ta aesthetic lampang hi chu nge abo lo tur tok anga in endeu ang chop ka ka ni sim hi chu tin atui om ka tilem lo boka atang kai na po ka puthiam lem chong lo hengang epistemology te metaphysics te kan han khoya khanim apoi mo ka va puthiam che lo dewa ma ro chu lo poi mo veu mai the boka hei chu ka lam che ve deuh sim chuan han kal le tai langin analytic synthetic distinction ta hi chuan analytic synthetic kan ti hi kan mu lar na kan hret lar na ma saber anga chuanin kana khani lo thei lo ta rationalist le empiricist in pota khanin rationalist ho khanin kan sources of knowledge hi chon reason ani ta empiricist ho chuanin dilowe sense experience lo anti ta khanim
a priori kan tia khanin heng analytic kan ti a priori hi choi kan sense in khat lo ho khain tan atira kan suyang khanim I enge khami a concept pa khanin a om tan ni predicate kha concept pa khan in contain hal tan ni ti chuanin synthetic ve thung hi chu synthetic a posteriori kan ti chu va verified the new information in pe the khain tan ni hi ta hianin kana khan sui zom atum ta chu sui zom tum na chu mathematics kha han soilok tai langin 3 into 4 is 12 pani ta chuanin analytic anga chuanin 3 into 4 akan 12 kha adan tur ve reng ani necessary ain ta ni maro chu new information kha miron pe ti le tan kana kan chan chu 3 le 4 a khani I engma kan hmulo ta ni kan hmul chong chu equal to 12 kami 12 kha new information kha new information kha I characteristics jing mi ni bang khanin chu wang chonin hemi I 3 into 4 equal to 12 ain kan hmu the atile ta ni lawa chon I enge thil thengam chon khen chan om ti kha ani le ta chan chu kami every event has a cause kan ti kha en top ka chuanin enge a priori ang kan hmu thei ta chu ti ni lawa chuin thil thleng kha kan enta khen chan kha nge thil thleng kan hmu ja khen chan kha lung me thin ta experience to new information impact tu kha om vele ta ni khami ni lang khan kan khan khang kha phang ta amai ro chu he thil pani a theilo ni ti kha logical positivity so khan anon tlang a pun sata a 20th century a chu wang chuan nim ai yes lampang hi an tam jok pui hi thil om ani lo ta amaro chu soitong khanin age at point hota anil tik la sinti hi an pom ve ta an pom ve ro kan sinti lampang hi an address ni mai ta amaro chu khan asu izom ang kha chu an pom lem na wani ti kha shebok ta ilangin knowledge pahnih kan neihna kha chu ni ve ta an poma amai ro chu pom lo lang sar zo la chon logical positivity so khan ni hei no lampang hi an la om tho ta ma se yes lampang hin tam jok ta ke po ta hi chonin hemi distinction hin so al oma ka ngai kana na asu izom tum na kha enge argument kha thato ka ngai lo ke ma chuan ti chuan kal le ta ilangim epistemic justification ta hianin enge internalism le externalism mai ta hi chu kan hriat thei dan tur chonin Plato a khan han en le te ta ilangin hriat them olin karinga epistemology lampang ni ve thung ta epistemology kan ti chu mihring hriat na chungchang chuinen ta thil kan va hria a chung kan hriat na chu khoya nge in nga ti te tin kan thil hriat chu adik rengem ti te tin eng tin nge thu dik kan hriat ang ti te khan du alhom ta epistemology chon mihring hriat na ka khel ani ta chon ti hian han soi tai langin I know x ti tai langin x ka hria x ka value ang dewa da tai lang I know x kan ti ta ti chonim I have belief in x ti le tai lang x a khan rin na kan ta ni faith ani lo nia lai ching thajin thawang I have a belief in x kan ta x a khanin rin na kan ta ni pra chuan churin na kan ngana chon justification mo I have justification in believing x han ti le tai lang om zia chuan x x kha kan rin na khanin evidence thatok kan nei ti na ani ta ni evidence kan nei that kha chuanin kan rin na kha adik ti na kha ni don ta ni hi tam tak hi enge hemi enge JTB kan ti mai thin ta enge mang la tak ta ke pok ka mang na sa thin ta epistemology he chuanin ta chuan pomlo langsa zualanga chuanin gidia problem kha kan sia in ka ringa tila kan hlo mai theya amaro chu heng ho point kina khui turanga ka ruwa man de hon ta logic le epistemology series ang de hleka ti ka du de wangin heta hianin logic po soi tur omin ka sia elan pangi chu soi thui lu tuk lo mai ta langin external kan ti chu pon lampang ani internal kan ti chu perceiving mind lampang ka kan mental activities lampang kha mental activities ti chon dik che lo bia mental state ti zongin soi tai lang kha lampang kha ani ta ni ta hian hei internalism hian claim zo ka om tho mai he po hi external kha poimo chan chu justify to believe ani miaw wang khan justification ni wi ani miaw wang khanin pon lampang kha en lo thelo ni ti chuan han kal le ta ilangim external wall idealism skepticism le non skeptical realism ani ta ni ta hi chuanin hi external wall kan ti hi kan en don chuan solipsism kha kan en de ngai ta Descartes khan han en tai langin Descartes khan cogito investigate na khanin solipsism kha kan hmu thei ta ni chuti lawa chuanin Berkeley kan hmu thei bok nga subjective idealism khan Berkeley khan Clark hlau ta subject solipsism kho vel huang chunga khanin
solipsis a chuan i solipsis ho ngai dana chuan ti tiang i khove la hian heng external kan ti ho hi an om tak tak lo ni heng ho an on ma chan chu ke ma ni kan consciousness bang ani I and my idea alone exist tin top mai ta ni i om lo kan proof thei lo ani ka proof thei lo i om lo ka om ani ti chu ka proof te chan chu khang kho kha kan doubt kan bring hela heng external wal ho hi thing te mau te kan mo hi tak tak kan ni lo a chan chu chu kan ring hela ni ma se an rin hlel thei lo sun chu an mani consciousness kan ta ni a chan chu thil an rin hlel lon chuan ngai to nan phana ngai an ngai to nan phan kha chuan an mani khan a implies ta ni chu chu solipsism ma chuan ta eng ma kha heng an thil mu theu jong jong hian existence an nei lo ke mani enge figment of imagination ti jong pon soi langin asu lo tukin ka ring lo wa ti enge ti jong po hianin han soi tai lang dream argument te po tuna video ka siam mi en me ka hi imu mangan ni lo ni ti han proof te khati bem kan bu manga chon kan thil mu le hret ho jong sunga kha enge unrealistic em ta ni tak ang chen ta ni kha kan mu mangan ni lo ti kha kan proof thei lo ta ni chu ting chi chon tu mi kan da mek po kan mu mangan ni lo ti kha kan proof thei lo ni kha enge solipsis ho enge kami skepticism aron lu na chi ani ta hian chu idealism ate po hian ani chi reng boka idea pon idea chau kha exist a hengan thil mu ho jong jong hi chu ke ba ni wang ani mo enge external object ho hian enge independent reality nei lo mo ke mani ngat dependent mo ke mani ngat ni ti khan tan idealism a chon skepticism a chon kha solipsism kha kan soi kha ni ta chonin realism a ve thung chuan external object hian ke mani kan om lo emo i enge external object ho hi an ve reng ani ti kha ni ta ni ta hian ni ge mu te kha en ta ulang en du chonin i proof of an external wall kha soi ta ngai nom ka tilu tu ka epa hi achana chu Wittgenstein na ka philosopher ngai san ber hetianga aron theina chanai hianin ka pulo thelo ta vai va ten nei pui ta ta logical philosophy sa kan batan rasel anem i ami jimu re chon akut phar ta hei hi ka kut dei lamani he kut ding lamani ti khanin khangang i external wall lo ring hlel tu ang ho ka chu nge a challenge ta ni chu tiang zong chuan mo nge ama soi da pon murian shift ta soi va ka chak ma ro chu murian shift soi vak lo ngang chu chu ni mai te se i en zui du tan chuan in chu proof of an external world te in en thinga mo murian shift kon ti chuan i idealism a chuan in Berkeley te hote po in en thianga i tin enge hemi external wall i ring hlel tu nga chonin neo hegelian lampanga chuan fh Berkeley te po kan en thei boka nga hi murana a challenge de kha an ni bok ta i hegel te ho German idealism ron vung chholutuk i ron dan be tum na ta nan pan deuh khan ni bok ta ei hi chung ho chu ni le ta se kha soi tong khan external wall kha ni an ve renge nang ba wa nge ti ho khan ta ni ti chuan free will hei chu tun lai thenga topic hot ani ta hei i free will te compatibilism te i libertarian te ni ta ta chuan no free will a hi chu in determinism khan ni le mai ta ta hi chuan zir kan tran loka ta hi chuan in i enge ka tun hmaya kan en the ho nga chuan in den dinet te mo den dinet te in ta tin i Sam Harris te tin tunge physicist a khanin Son Carroll te ho ang khan ta se hemi compatibilism hi an tam zo ki a om ka te ke ma chuan amaro chu ka tran mun hi chu determinism lampang din ta no free will and claim berta ka tran mun hi libertarian a hi chuan free will hum theni ti ngai dang khan ya hemi compatibilism a hi chuan free will le determinism kha reconcile the ani ti khan ve thung ta ni acha na chu enge cause and effect kha universal cause and effect akal kha eng poni se mishing moral i kha kan en lo thelo ta ni tin chumi pian lampanga society a cheng kan ni a mishang sang ngai dan mo humanistic le win i kan nge kan ngai tua lo thelo tabok ta chumi ni wang choni hemi an reconcile om ka til tuk ta a mitam ta ngai dan hi amaro chu ki chu free will hi the ka ngai lo ta chu soi tong khanim i enjoy du khain om chon hi chu enjoy tur tama ton ha ya thiam tak tak mai tin Sam Harris podcast te akhanim i conversation nei na te i den te i Son Carroll te ho khalo ngai kha olangin i angai nom ka tia tin Sam Harris a po hian a ziak to ta
tin enge klema i hriat thiam all deuh anga chuanin cosmic skeptic te pawh kha lo enta ulangin a ul sam deuh bawk a hi timah chuanin free will hi ka pawm lo ani tih kha mahse tah hi chuan chak lo deuh ber ani hi pawni se kal lei langin pariatna hian god theism or atheism atheism lampang hian tam zawk ta a ta hian atheism hian tam chuanin naturalist lampang hian tam karin ta supernaturalism no lampang khani ta a i ani chuanin hian claim ta a chan chu philosophy jan soitang khanin i epistemology kan ti atang khan thili kan thlir lo theilo atin logic kan da poimo lo theilo ta supernatural lampang kha chu enge hengang logic te epistemology kan ti te khanin boina neu khani ta a priori te khang ho ka engang pon phang pon ni langin atoba god exists kan ti khanin kha statement kha analytic statement ani thei to box si lawa synthetic ani to se kha synthetic ani kha choni i enge good evidence kha angai to ta si a i evidence tak mo ni lo kha choin omzia omlo ta thina he ta hianin an tam zo khi a om lo mi lo ni hei chu soivak nga ya karuan lo kan hrianga tin ngoro atiang te kan kal chuanin kan buang deuh don i knowledge claim hei chu soilo mai langin kal san tai lang te na hianin knowledge empiricism or rationalism hi chu kan hriat tlang lon deuh ani soivak ngai ka ti lawa empiricism kan soi kha chuanin nge enjui du te khanom chuanin John Locke te David Hume te Berkeley ten ta tin rationalist a chuan Descartes te Spinoza te Leibniz te hokhan ta empiricism kan ti chu emi kan sense experience kha sources of knowledge an ngai ta rationalist chuanin reason capital R mo an hmang ta ni chuan som pakhat na law of nature po hi law of nature phi chu science lampanga in ha chini human or non human ti vela jam boya ka ngai lo boy na chi ka ngai lo mo David Hume ta an diang ho chu an hlui to luka chu wang chuan a thar theng ber kha enge en turom chuan enzel ka du thina ke manga chuan logic classical or non classical hi an tam zoka a om renga non classical an claim zok ta achan chu classical kan ti hianin enge Aristotle te stoicism te kha anita tin heta bula te point anga heng ho hi Frege te Russell te khain an revive pot te la solo to ken karing lawa hemi analytic philosophy kan mu theina kha classical logic kan chu wang choni khumi British mo England lampang le American lampang chu analytic tradition lampang ani wangi non classical lampang hi om to kan non classical kan ti chu modal logic kan ti te intuitionistic logic kan ti ang ho khani ta ata hiani engi Alvin Plantinga te ho ten yang chu ontological argument akhani modal kan bu khamo khang kha nileta se om lu tu hi chu classical lampang hi chan chu analytic tradition tang kan thilo analytic tradition kan tianga kha chuanin aron no chu Frege te Bertrand Russell te Jim te Wittgenstein te khani ta ni khang ho kha nge ki thing karang de ta ti chuan mental content an ta hi chu toy lampang khanin ka mu zoi ka hrian tin ken khanin boi ni kha ka en deuh zoi zoya a thlang lampanga soi tura oma ka ngai te chuan meta ethics moral realism le moral anti realism ain ta he poi hnuai lampanga endilangin a fu karing ka mukra ding ka cognitivism le non cognitivism ka hi chu semantic lamatangin en chia ka ngai dewa moral realism hian tam zoka anti realism hian claim zok ta hnuai lampanga enang ti chuan meta philosophy kan mon naturalism or non naturalism naturalism hin tam zoka atheism lampang an claim ta kha ta kha chonin kan hrethiam mai om atheism an tam sang kha naturalism an lo tam zok wang ani a chana chu supernatural thil chu soi tong khanin enge boina neu ka tamani naturalism a chon hemi kan natural world hi real mo abak om lo eng po thil lo kling se natural explanation mo scientific explanation an zong zel thina ni chuwang chuanin a om lu tu hei chu soi fi vak ngai lawang ti chuan mai na hianin physicalism le non physicalism omta hemi physicalism kan ti chu hemi kan consciousness ho po hi hrim hi kan physical ina matter ina up product mo a produce ani ti langin aswal lawang achan chu hengang kan ngai to na ho hrim consciousness kan ti mind ho hrim hi
kan physical tel lo hi chon om the lo ta claim ma hui dewa chu India anga chuanin charvaka hote pok lo en tai lang en tin na thre on pek anga chuanin engtin nge ani thei tia khan kan consciousness se chan chu non material non material ani si atin ta non physical ani si atin ta ani chon kuwa kha tiran peta kuwa ra oma atna oma chinai om ta thil sang be kan ta ne chuan khang hawa kan han e che khanin alo sen ta thrin ne kami kuwa sang sang ina aron enge aron ti chu aron produce ani ta ne ating che kan kami consciousness po khan ngai ta e physicalism man tam zok ta hei chu om viau hemi enjoy du chuanin enge bultran na turatan chuanin Descartes te pon thata chuan Spinoza te pon thle ta parallelism chungchang tin chumi pelam panga chuanin Gilbert Ryle te ni le ta nga tin Russell la ten tha em bok ta analysis of mind chuan tunge AJR te po chuan tun hnai nga chuanin David Chalmers te pon tha em ta consciousness am boy puina sta hei chu kal leang moral judgment a hian cognitivism or non cognitivism cognitivism hian tamjok tan chinak pokan moral realism khan tamjok ta ni tin anti realist khan claima non cognitivist ta hianin an claim bok ta ni heta akal phunga hi chonin hengang statement kan moral chungchangin ta moral judgment moral fact hi omani ti khan ta ni cognitivism a chuan hengang sual tha kan tiang ho kha eng chen han ta mathematics an ta thil sual te thil tha good ti kha ti mai tiang good a kha god good a kha g mut a chuanin enge kan define thelo chan chu a simple to ka enge natural property nei lo ti kha ni ta ni chumini wang chuanin hemi cognitivism hi le non cognitivism ma hi chuanin non cognitivist hawa chuanin gel mekit te po an om thenga tin chu pe la panga chuanin AJR te emotive hote emotivist mo an om the bokanga cognitivism lampang hi chu enge moral value exist ti chungchanga chuanin Christian scholar te ho an thre em bukin karing hetan tampo hi ba om ve tho te mai tiang ti chuan han kal le tai lang moral motivation hi chu a ho dewa tin newcom problem hi chu thought experiment ta hi thought experiment hi lati tura ka du dewin ta tin paradox ho nen hi din ele kita kan khelanga ta hi chuanin newcom paradox sa chuanin one or two boxes an ta hi chuanin enge box pakata khan cheng zam ta box pakata kha ta khanin enge hei ingor o hei YouTube vela mystery box an ting chen poisa ngei du box in le i du zok tem de khan poisa dollar za kha an la kha box khan la thelo ta wasek kha box khan la kha chuanin enge an chan ve du hi ta thil engma lo te mhalak to kan te chocolate ang chite khala om ve the ta kami khan ta hin supercomputer chungchang te a involve ta hi chu newcom problem hi chu ni kan la enge a lem ho zong zong ne kan la ti don ne hi chu chuan somnin na normative ethics hian en le tai langin deontology kan hmu a consequentialism kan hmu virtue ethics kan hmu ta hian deontology hi ta hi chuan kan te khan ta kan kan en chuanin enge categorical imperative kan tiang ho khan ta en tin na a chuan ti hian soi tai langin huan da ilut ta a pangpar lo su te khalo ta ta ne chuan pangpar a ho e pangpar poi kan lo ri tengi ta pangpar phati lo ta a tam tho lo mi ta amaro chu itiang khan bidangin ron ti ve vek ta se pangpar ha kol vek don ne chumi ni bang chuan kan na chuan enge reason he kan man tur kan moral conscience ani bang khan enge kan moral parameter ta kan man tur ani ti kha angai dan ni ta ne chuang chuanin duty kha ngai poi mo em ta ne a top lampanga kan chet pui don ne mathat pui don lampang kha ngai to lo ta ke ma ni kan good will kha angai poi mo per ta ne chu chuin ta chuan consequence a hi chuanin enge thil re reng kha atir ai chu atop tha en tin nan enge a loop chhon na lai deuh ba phone na lai deuh han phang tai lang exam na khai thiam no ta enton chuan fail don ta ni ma se enton ka thalong ma se fail hlau se enton ai pass a hei tha lo ti khanin an soi langin ol sam deuh bukanga ti chuan virtue ethics anga chuanin Aristotle te ho khan ni le dei ta nga ta hi chuanin enge kan hi achak
Etiology chak ti langin asolin ka ring lawa hisu enge emi hegang ho chu normative ethics chu principle ka rin siam ang khani tan ne aklang puya kan hua cho in general le cho in normative ethics kan hua chuan apply ethics le meta ethics aklang lo nga chun ta tian han sui tai lang normative ethics chu football kan khelon ta principle kan don chu kan coach kan he tiang hian khel tur ani te kha ruam man na siam tan chu normative mo kan man tur kha ain ta ne ta chuan apply ethics chuan kan va kala kan vai khel ta coach na suyang che kan va khel ta ne kha kan va apply na chen ta kha min nom sa kha normative kan va apply ta kan vai khel ta chuan commentator an lo over ta ne commentator kan an lo sei thin kha meta ethics a ngai tai langem share thiam omin share thiam olin ka ring ta hi chuanin normative ethics ko moral principle kan siam chung chang khain ta enge kan enge atop lampang sing pon ni se atira kan that chuan moral ru thata ka thil kan ti chuan kan dim ting ka thil kan ti chuan atop lampang ka chu wangai ven va ka ngai lo ti kha ta ne chuan ni khata chuan perceptual experience in ta hi chuanin keima chuanin direct realism te langin ol beranga heka en lo na ni ta direct release kan ya ta hi chuanin hi soi soi lo mang a ho de uklat ti chuan a chana chu khan chin lampang kan soi to kha enge external world chung changa mo chuan partial identity biological view psychological view and further view hi chu enge soi thui tur ka shalo ke ma chuanin strawson hi ka entry na ni ta tin enge ka khoi thin a paper mo ka zir thin khan ni wangin hi chu soi thui tur ka shalo strawson kha ka en dan de ani mai psychological view alo sang view ni ponin ka shabik che lo le hemi ati tu ho hian biology lampang an shavak lo view thei thowa psychological lampang hi chu khoi nge nge ni wang khan en lo thei lo ni wang khan nge a loading chang ni po hianin hei han soi selvak tu ka chuang lo te chuan politics lampang ani le ta hi chu kal san tai langin te chuan proper names kan hmu le ta proper names a hianin hi jasmine in ta jasmine le fragen ni ta ta hian keima chuanin du thlan tur ka hret che lawa chan chu description theories of proper name hi kan en chuanin hei john locke te pawh kan hmu ta tin Bertrand Russell te pawh kan hmu thei bawk anga ti hian han soi tai langin puzo ram thanga kan ti chuanin enge currency khani ta ne currency ta hianin jasmine le choni concrete general le abstract names ang ho hi athen sang ta tin connotative ada bok ta amaro chu proper name ve thung chu connotative khan da lo ta ne connotative kan ti chu enge ming enge kha subject ka kanwa denote na kha ni ta tin enge jasmine la te ho le lock ka te ho hi chu hlui de to ma se ended reng thin ta semantic ho theories of truth anga po hianin theories of truth theories of meaning ata po hianin john locke te po hi zuk ended reng thin ta amaro chu 20th century lampang hi kan main focus ber thin ta atu lampang hi chu enge thil kal phung man na ta na ender thin ani ti kha shei lang tin chumi pe lampanga chonin ti hianin hriat thiam also zongin han tai lang loss of identity ang deuhin alo dik lo duai thia ta ma ro chu hriat thiam ol sam deuh na ani chu thiani chote hi chote ani han tai langem ti choni apani na choni chote hi aramani hanti ve thung tai lang chu chote ani chote chu aramani chu thil pani chu mili ra chon dang lam na kha om lo anga ngai tai langem zo solo du lo ta ne tro amar chu frege lampang zo kan en kha choni u pakhat na chote ni kan ti to khani har sat na kha om lo ta ne amaro chu chote chu aramani kan ti to kha chonin expansion of knowledge kha om to ta ne mo zon de tu ra kha om kat to ta ne chu kan set angai a chan chu kan en che ban pa na poka diklo adik lo na om lo ta ne pahni na ve thung kha chu adik lo thei thu kan ni chote kha aramani the ani lo thu thei khalai kha kan ngai chan chu a posture right ai ka bang ni pakhat na kha chu enge loss of identity phang kan samai thei amaro chu pahni na ve thung kha chu verification ngai to ta chuanin kan diklo doi thei ta ni entir na araman lucien confusion channel hi siam ta chon pakhat le chuanin chotian lucien confusion channel hi siam hanti vele tai langin chu thute bulanga khari danglam vele thei ta ne chu fragenga te kha chuanin
an nin na sa ta atin chui pe lam panga chuanin Bertrand Russell akan theories of description kha i enge in en do tan chuanin han in en ta olang ke ma chuanin i frege hi ka tan mun ani ti lang a so lo tuin ka ring lo ti chuanin ni nga na han kal le tai lang an number rin ka soi top top zel to me ya i enge number ka sidam poka lo dik to lo duai mai the boka ka rel ro mang ang khan to ma ti chon science na panga chuanin hei scientific realism kan muta a nge i scientific anti realism ta hian scientific realism a chuanin i an tam zok ta i anti realist chu an tlem zok ta hei chu thil mak ani lo ta an enge hani 50-50 se mak zok ve wang asan chu muran enge science sang to lu tuk ta advance to lu tuk ta quantum tech ani lo to ta tin neuroscience tam pang te tam tak om to ta sang to ta ni hengang theory kan ti te tin observation kan ti te experiment kan ti te tin chu pe la panga chon science in khanan ti kalpa pattern falsification so ho jong khan ngai to tai langin logical positivism tanga ron in refine chawon ni wang khanin tin khulam pang England le American ho big when tai langin scientific release ka an tamani chu wang chon hei chu soi thui nga ya ruat lo le ta ilangin chon thil transportation chu enge ni pu ko shlo hi chu kala shlo shum shum ping pu hi ka voi khat set na survival or death in da hi chu ko shlo chuan kal le tai langin engza ta tur ngani te le to time hi en tai langin time ma hi a theory or b theory in ta a theory 15 ta b theory a hianin 26 ani ta ta hi chuanin other season tam jok ta ta hi chuanin enge philosophies of time men ta ni hi chu ta hi chuanin a theory kan tia chuanin i emittance kan ti ang khani ta i presentism kan tiang kha tense ani thawe i presentism kan tiang khan ta ni chu chu i past present future mo past chu hun kal to ni a om to lo future chu kan la thleng lo chu wang chon present hi present kan te po a engchin hi nge present ti kha she ta har viu maintaining sana hi ai tik cha da a khola kha present mo ten hun kan mang cha ta i chu chu ngai da ni ta i 15 an claim sok ta claim sok po om ta chan chu i enge b theory kan tia ve thung kha chuanin i tenseless time ang khani to a ta hi chuanin hei enge i Einstein na special theory of relativity aron i mu chuatang khanin enge helam panghi mo eternalism ti jong pon soi tai langin asol lawnga i a in nek rem zok awang khani i an pom tuan tam zok ta ama ro chu miklang lon hi chol tang pu hi chonin i hemi presentism hi kan khop tlang pun ka hria ama ro chu academic lampanga chonin a khop lo to tam zok an ni thina soi do khan Einstein na ten ron an ron an ni yang i scientist mo turulu tu howina nu man ron ne na kha heta philosophy of time a i tangkai na mu to lo tam zok wang khanin ti chuanin han kal le tai lange zot nange i trolley problem ta hian trolley problem a hianin i kan swiss ang ta hianin i an tam zok ta swiss ta wang te hi chu te ma hi chu a buai tha ka i school na pangte a poi ka phang thin na i trolley problem kan te chuanin hei poi na kina lati turania i ama ro chu tlem te han soi soi lang soi ol sam de uzok bok ta i rail te hiom ta chuan rail te kha akong pa nga ya atlan kha chuan mi panga kha chi hlum don ta ne chuan i aliver kha swiss te i swiss ka chuan i a destination kha chu mi panga lam pang zo kha tlan don ta a en tiran ten tiang sumo in isoleron tlan ta isoleron tlan char char ta itum ram chu lung le khai ta ne ni chuan in theng zoleron thleng ta lung le lam pai tlan kha chuan mi pangai chil don ta chuan kha sumo kha itran thei tung itran chuan ser chip lam bai tlan don ta ser chip lam tlan chuan mi pakhat ti chil don itum ram kha chu lung le lam pang kha ni ta se no ta chu lung le lam bai tlan chuan mi pangai chil don na ma se driver in ta swiss te chuan in itum lo lama kha mi pakhat ti chil don ta khanin khonge mi panga thi nge mi pakhat thi kha tai argument tam tak oma hi chu takin na kan la ni khoi to ra nga yang hi chu alem te ne na ti chin ta tin inge i involve tam tak om bok ta a ti chuan kal le tai langin i thut chung chang correspondence deflation theory le epistemic ta hi ta hi chuanin enge correspondence ka pom da ni re ma chuanin correspondence theory of truth chun chu Bertrand Russell en sata a rangai sang bok da tin ka thil kheda nam tak i ka buk na ani ve le bok ta analytical philosophy i kan chiat na ba kan chiat lo thei thin bok si lo ta
นี่เราช่วงนี้เฮdeflation theory งาช่วงนี้ทูตที่ในจารในเราที่อังคันตาทูตที่อมตักเราวันนี้ที่อังคันตาจะมีจู่นี่อันจุยดูที่หนุ่มช่วงนี้ก็ตุยปุยลุตุกเลี้ยมเราตาฉันจู่อาเตียระจังอ่ะกับนี่กับกันนี่ทูตข้าอมตักเราวันนี้ที่อังคันช่วงนี้จนจุยดูฟังนักนี่ละท่านจะทูตกันเชียดโอ้ซิมหัว correspondence based แต่ว่าแต่ตาเฮ้ย frigate ตาสกิเตตินรามจีเทคนิคอย่างจู่เฮ้ย semantic level ทาง linguistic level ทางข่อยจีนยี่บางคันนี้ก็ตุยเลี้ยมเราตาฉันจู่เฮ้ย science ตัว life science แต่กันไงสังกัดตินทุดิกกันสวยแล้วแต่โหแต่ point ใต้ลังยิน verification based แต่บางอย่างที่กันผมเราจนนี่ falsification กันฟังเลตาที่นั่นอันมันเนี่ยจนการประปรแต่เอเจียแต่โหที่กะเล่าหอยสันสกไปเรื่องบางคันนี้ correspondence ที่จะไปมาส่วนก็อ่อนเดียวชิมที่ส่วนนี้zombie อันนี้เลตาzombie ที่กันเสียที่ดันตัวเราส่วนนี้เองtungge katheng David Chalmers David Chalmers na aron duan chua khain ta pi zombie ti ponin pi zombie ti kan soi thin ma so ka ka hriat na ma sabere 2018 ni ka ching chi long 17 zok Facebook ka tanga ka hriat ni ka hriat tir khanin mak ka ti ka hriat kem lo tuk ta en seta ta hianin the conscious mind akhanin David Chalmers na aron introduce khanin tani ta choin ti hian han soi tai langin zombies are possible zombies kan possible chuanin consciousness and physical thelo mo ni china kan soi physicalism atam jok tan lo kha ho kharot counter ta ni ta choin chumi ni choin consciousness ka physical thilan thelo te khai ta ne hei po hi thought experiment ta zombie a kha choin nge feeling kha an neo ta ni hei tian na tiang vel khan sa thelo ta mo hei zombies pa ngai ho kha en tai langin amaro cha philosophical zombies a kha consciousness ka bit kha ngai ta hi chu alem nen ti ngai chi trong ka soi don choin ka soi fiat hiam che lo dewa hei hi interesting ta closer to truth te khain choin what is consciousness ti aning ka se ta po kharin David Chalmers kumate pom ta heng ho hi ni mei te se an soi the ho chu du ain ka man mo de ko hello chan chu atam riu wak en khanin nge som ni chuang le khani bang khanin rei tuk han soi khanin nge en tu tang po khanin alo pe lo de me the bok ta tin nge ka soi them se lo hei video sei lu tuk ka tera sei lu tuk hal hei chu phurom che lo thia ti part anga then phei cho in a phurom lo le zol thena chu bang cho ni ti chin hi kan du tok mai tiang mang tha vek ule